Aw tunah hian Kristai palai team ten camping center a mi tur kan thingtuah tur te pawimawh a mi tur te hei tunah upa David a motor in a thlawnin min dah sak dawn a palai team te kan lawm khawp mai a tuna mi hi tlangval ni bawi a chuan hei tuna mi hi Pu Mawia. A ni a, hei hei hi Sepa a nia sawtah sawn duty leader leh Sanga te an awm a hei khitah khian tlangval piang te a awm bawk a hei heng te pawh hi kan la lawt dawn a ni he la vum tha khawp mai upa David-a te chhungkua chungah hian kan lawm tak zet a ni aw tlangval Joel-a pawh saw a lawt a. Tangkai khawp mai hei tlangval ruat fela pawh helam lo hawi rawh le aw an va han tha suau suau tak em Krista tana pasal tha dik tak a ni aw hei sawtah sawn tlangval kima te mamit lam tlangval te an ni. Tihian a tumah awl bik awm lovin tihian kan che suau suau mai a Lalpa hi aw Lalpa hi chu van tha tak em lawmawm khawp mai tihian aw. Puzara a ni e Puzara. Awle tihian Krista ai palai team te camp center a phurh turin an load mek a ni umm umm he lamah hian u zara aw aw awle he lamah hian ti hian umm thingzai ti hian kan pu thla mek a ni center sakna tur chau tawh em nate ai a rit lo a rit lo chau lo an chau thei lo heta aw mawi a heta pawh tlangval hminga kan team director ni ama ama chen hi a pu thin a u bai bai u um ama chen ngat Hei hi Pu David a. Tah hian Pu Zara te an awm bawk a Pu Sepa te. Chau tawh em Pu Sep? Chau lo ve. Khawi. Tai a nawi tam a la awm bawk a mau te aw chuan te te hu ni bawi a a nuam dawn khawp mai khu tah khuan kan deputy a lo rem bawk a a lang chiang tuk thei lo aw. Hnenah rawn lantir kan duh a ni. Chuan tunah hian Lalpa, nangmah chiah kan innghat tih nangmah hnenah kan rawn thlen e. Chuan kan duh leh mamawh engkim i hria a, kan duh loh, kan mamawh loh a kan ngaih a hriat pawh kan hriat loh thlengin nang chuan i hria a. Chuvang chuan helaiah hian Lalpa, helaia kan unaute ho hi an lo ropui nan, an lo hmingthat nan kan ti lo reng reng. Nangmah mi leh sa tam tak boral tur te, Chumi nangma rawngbâwl nâna nangma ram zauhna tûr atân te kan ti ve thei dah lo maw tiin an rilru pawh niin ka ring. Chu chu helai an awm chhan tûr a ni. Helaiah ruih theih thil kan ngai a, kan nghei thei dah lo maw? Chuvang chuan helaiin han awm ve rih teng an ti kher lo vang. An lo ti nih pawn Lalpa nangin an rilru ngaihtuahna suk fai sak la. Nangma ram zauhna tûr atân helai hmun hi nangin rawn nei ang che. I tân kan hlân e. Chuan hmalam hunah kan za vaiin. Thisenin min silfai thar la, chuan tisa leh thlarauah malsawmna kan zavai tan Isua hmingin ka rawn dil a che.